ole thirute klolom levek chawa nau sen khoi thla tak mai anu hnutchhiah thla kimlo in a pianga enkawl theilo thu soya an chia taila he nau sen hi mi pa ni in juni somni panga kumsang ni somni panga dar som khan thla kimlo in Aizawlah Naute in pakhata apianga ma senu chuan a harsat ema wangin enkawl theilo tur thu soine apian lima tanga arselo ema wangin hospital pakhata NICU wa dalu ngalania kankota omve tarene aminga tan lal mangaya kan phosake anu hian pasal pakhat lo nei toin he naute pa ero chu mi padang laka apai lenia apanen hian apai lai tangin ain beto lo ani mel anu chuan naute hi adu lo thu zekin anu che nge ne engponi se kan nena lo report to hi tlangwal pakhatania kan nena beise na alo nei pui hi pathian owa ngain kan phak tokin kan lo boi pui ver hi donane alodam chuang nge theinan entong trai pui kan nge ne tin ron posane an har chana din munte eng chiang en ti kan washe thiam pui lawa achan chu kan vaton lo wangania hetie hnutchhiangai khop anum na thin hi har satna lian tham tak an to kan nge inari nomane mani lok pokhani he tiang do che hianin naute hnutchhiania khanote nu pokhanin har satna wanga hnutchhian thuwa saini kha amaro chu naute nu entirnan risel thalo dam thalo le ni borsom takte chuni sela la hre thioma amaro chu dam tha risel thapa ngai tan choni ti ek kol hi harsal tuk don lawani thren khada tamjok chu tila an ni vek kherlo nga thren hi choni an kol chunjong peihlo wang ni berina langane an mangai tak taka an khongai tak taka ni chuanin en kol nge kha chu an batane an ti tur ponia an khongai du lawa an mangai du lo ni chuan naute hi siam thin lo mai sela achan chu nu le pa poshelo pian tira nu le pa poshelo an mel pom lo kha an ngal rangot dona chutakara le khaina la hnutchhiah zuinia adu lo hle ti achiang ane ashing to no hi mi borsom tak riselo tak chuni se thusanania risel thapa ngai tan chuan naute pakhat en kol hi thil hau tak lu tukani don lawne enghar sanna potok sela mer thei tak tak te pon fa pani pathum panga somthleng te po then chuan en kol thenia atum tak tak tan chuanin zo inspiration hena hianin pakhatin awahlana naute hi nausen ni chaw upat nule pa nei lo kan en kol mek lal mangai chu oxygen level an niam rial toka tong trai pui kan wanga em in mod don tong trai na alodam chungai theinan ilo tong trai pui ve sham don ni o tin ron saine zo inspiration hianin ole khati chin zo khani le ri phosela engei dante il rom te comment section lama iron save donia hetiang thil chu thalo kop maya alen nuan kalsan sela chuanin thusanania anau sen lai engma shelo lai an kalsan hi chu anun ron thlak big zolane